ale voin chu huan a lut le lok teang ei voin hian heng kan huana changkha mun te an hnim hi chi in kan kapa ti hian e heng hi chi in kan kapa vailen lo te an ni a ti hian in chi ka hi thakop maya an thingal reilo te an thingal veka thlai kung kan ka lo chuan thlai an holem lova tin a chi hrim hrim a hi thlai te tan hianin alo tha ve le zela leiti thatu ani awang hianin alo tha ve le zela ti hian changkha heng ho hi an la sen ve a amaro chu thangdar tena an lo ei ve thin awang hianin e thangdar ten an han zuka an han bom hianin ara hi eng thina thlang a troi ve thina thangdar hi vai uluk angai ve khop mai thangdar dum an ni a thangdar pangai ang tak tak hin ni lo deuh in ka hria a aduma an hna hi tial theka thangdar rim hi chun nam ve dewa chuti ang ran nung chun ni a ti hianin kan ve thina heng thangdar ho hi zana an che thina zan lama hian an bom thina chu zana te hian vai anga ya chhuna hi chun an om lova amaro chu zana hianin an ron tlat thin awang hianin kan ara hi an lo bom thina chung chu ara hetia ara heng an bom hianin heng lai alak lo anga te hian a eng thina chung chu kalo ka pai zela tuna po hian thangdar in a bom en pakhat karon la don china hei hi thangdar in a zuka ni hei ti hian thangdar in a zuka a enga a troi mai thina hei hi then fai char char angai ni ti hianin heng hi thangdar bom wang ani a thangdar pahnih te an om thina ti hian ara hi tuna mi ho hi an puitling ve trep to hloma heng hi kar thar lama chuan lon hun to don hei heng lai te hin ra ve fera ti kha thlai huan thlai helaya ati chetu thangdar lo om thina kha vai pai angai em ani ti chuan hei hi a len khat ania a len a hi fit som pahnih vela sei ani a hemi len khat sei zong a hi fit som pahnih vela sei ni a ti hian mau kan tia phelsep kan tung chhowa hau tak zong in kan siama atung chho hi ngai kher lowa hemi achunga zamna hi om that chuanin atok mar chu kan vai khatin awa ani wangin ti hianin atung chho hian kan siam hei phelsep hlang ani a ti hian hei na te kan la a na kara hian ra a om ani hei heng lai po hianin ara a om ve to a hei ti hian an ra khian tha khop mai a changkha hi a lian tha a tin an no tha em bawk ani changkha ra hi atuya hemi zo changkha kan ti te na hian ang chi lowa zo changkha a hian a kha fuk lowa zo changkha hi a kha deuh hleka heng ho hi kha dal dewa ti chuanin ara po hin ra du deuh zo kem o ti thaya tunami a thlai ho hi leitha la pek an ni lova hemi aram leilung thatna ringa la ra an ni a ti hian leitha kan la pelova heng te hei an tui hnai khop mai ti hian changkha tui hnai tak an ni a ala puitling lo dewa heng hin kia chuan an puitling anga ti khan khu ta khon changkha mun thla kha ni a helam heng kan kalanga hemi ba ka hianin ti hianin changkha hi thirlen hi a thalove an ti thina ngai ngam lutuk lovin thirlen kan zam luya amaro chu thirlen hi that lo na lo om hran lovin a langa heng phelsep ho a hianin phelsep kan siam ho a hian an hri sel zo ka kung po phelsep ho mi hi a hna eng te hi tam zokin ka hria a
a thir len ho hi a ra pon ra thadu zokin ka ri a hei kan lo zo chau heng hi kan zu ani kan lo bang ti hianin hei a sen an nia chuan hei heng ho hi a thir len chung heng kuaya kan zam tira ti hianin hei a ra ve fur mai ni heng a hen changkha hi ra du khop mai hri sel tha chuan thai ra du tak ania helai po hen hei thlang darina alo bom kha a om ta ni a tet laia bom chiat hei hei thlang darina bom chiat ani hei pai dei tur henga eng ho chu puitling don lo an ni a he ta po hi pakhata oma thlang dar hi zan laman tlat thina wang hen chhun eng a hen mu tur an wang khop mai a zana an tla a tin changkha kung hin lo bom thina het ni zana khanin kazuk chukla a kazuk en kha chhuna om ngai lo thangdar ho ka zana khana ra han lo fu fur maya zana an lo che hei hen te phei chu hei han en hianin a chiat em a hian hei a toi he ka thangdar zon khumna thalo khop mai ni heting thangdar hin hu thala om em a chu wangin mu chuan pai zel tur ani a thangdar ven na dam doi te lai hi han man chi lu tu ka ni si lo wa ti chuanin hi changkha mun thla zel kha ni a ara po tha helam ho phei chu ara nema ti hianin ara fur maya a wai fura ara hi ko alang chiang lu tu lo mai thei ti hian a wai fura thangdar an om du em an bom du em a ti khanin khi ta hen changkha mun ania helai thir len thla zong hi changkha mun hlang bok ania chiang kuang lo tak khanin ama sa han karon da a ti chon hi be pon thakop mai heng hi kan chin ve mai ni a ti chuan ta hian bin mun lam heng lai te po hi chi in ka pa hi a teres zo la hi chi in ka pa hi an hokhop maya an na hi ti hian toi ngala a ro ngal thot mai ni heng hi bin an nia helai thlom ma bak tle mala oma ala hnim dewa fai chi lawa bin na po hi hen thakop maya bin na zamna tan po hen thir len kan hmanga thir len bin ra zana tan hin ange an don ka hrelowa kan ri sa thir len kan hmanga ni o ti hian kan zama khu ta kan zama so ta sonin so helai thingwar lo thing lian deuh pi a thingwar so a to pania khi ta khian ani chowa ti khianin hei bin hmu ania kan ching jing vak lowa kan tu a lei hi tu non leng hal mai tur a kan hi sa pa wang hianin kan ti jing lu tuk du lawan lon kai chhotana ama la chu he tun din hmuna hi chuanin bin po hi thir za hi an huat em na tur chan kala hrelowa hei ti hianin azam chho to po hi an thakop maya azi ka emo na emo han hri sel lo emo han thalo emo a om lem hri lova hei an na po hi atam tha a ti hianin zorin bin ni lo bin chi sang kan ti pola ti hianin hei azi khi kala koi du chi lowa na kala zam tir chi lowa tiang hianin a then hi chu an om phai fur to mai ni chuan khukung la khu berul te ania ti khanin hei hi bin mun ania hian zau so da theng so na om phaya chuan he lam hi changkha mun kha ni a ti hian so ta pi son thir zai kha ni a ti hian ani chhawa khi ta om chhawa ni ti te kha kan ko var ve lo kan ni chu